Khawvel hi a zau a, a mi chengte kan tam bawk a, chumi a nih avang chuan chenna tur in pawh hi hmun hrang hrangah sak a ni lo thei lo a. Tun tumah hian khawvela miten chenna in atana an hman hmun hlauhawm leh maksak ber ber te kan inho dawn a ni. Hanging Temple of Hensang He Hanging Temple of Hensang hi China ram Shengxi province-a awm niin mawng pakhat Lilarang an tih kut chhuak nia hriat a ni a. Northern Wei Dynasty hun lai kum AD 386 atanga 534 inkar vela sakha nia hriat a ni a. Chutiang vel a nih avang chuan a chhung han fan kual vel pawh hi mite hian an chak phah leh zual hle a. He temple ah hian room 40 awmin a vai hian inkal pawh theih veka siam a ni a. A inkal pawhna tur an siam erawh step leh kawng hlauhawm leh rual rem lo tak tak a ni thung. He hmunah hian kan kal a nih chuan a kalkawng leh a awm dan vel te hi chhinchhiah uluk a tul hle in a rinawm a, a chhan chu han tlak vel mai mai na atan chuan duh aiin a sang hret a ni. A in zawng zawng hian ban nghet tak an nei a, chung ban te chu lung chhungah hian verh luh an ni bawk a, kum AD 534 atang khan heng ban te hi a ngheh theih nana siam that reng an ni ve bawk. Awle, a dawt leia kan kal leh hmain challenge ho te. He video hi lo like la, chuan channel kha lo subscribe bawk la, tichuan kum sawm chhungin vanneihna mak takin a um zui tawh mai ang che. Han ti chhin mah teh, a tak tak a nia. Al Hazara, Yemen. Tunlaiah khawvel a changkang tawh a, thil reng reng awlsam taka inhriat pawh zung zung theihna ni tawh mah sela, Al Hazara kan tih ang chi hmun fianrial leh a chanchin pawh hriat tur la tlem tak hi an lo awm ve bawk a. Al Hazara tih hi lung chunga a tihna a ni a, khua niin Haras tlang pawnga lung chunga sak a ni a, mahsela chu chauh chu mi ina a chanchin kan hriat tlang lawn a ni a. He khua hi kum 120na vel atanga awm tawh kha niin a hun hmasa lam leh zual phei chu hria pawh an awm tawh mang lo a. Tuna helai hmuna cheng te ngei pawh hian helai hmuna lo awm hmasa ber te hi engtik lai vela lo awm nge tih ngaihdan pawh an nei lo a ni. Tunlai kum 21na tawhah pawh an tradition leh an hmanlai nun kha helai mite hian an la vawng nung reng a, a tam ber hi chuan buh leh thlai te chingin ran te an la vulh bawk a, tunlai thiamna leh changkana kan tih ang chi hi helai hmunah hian a la lut meuh lo a ni. Rosaniu Monastery Monastery a khawsa tur chuan inpekna thuk tak neih a ngai a, sang hlauh loh tel a tul bawk. Greece ram laili taka awm niin he Rosaniu Monastery hi feet 127 a sanga awm a ni a. Helai hmun atang hian ral muang takin a hnuaia khua leh tlang pawng vel hi a thlir theih a ni. He monastery hi kum 1945 a sakha niin monk thenkhatin hmun fianrial leh khawvela indona leh inhir ngauna tlansanna tur atana an sak a ni a. Hetianga sanga an awm hi chuan tuman an ti buai pha dawn lo niin an ngai a, chu chu a dikna chen pawh a awm reng a ni. Helai hmun hi a theng thanuamin a khawhawi hi duhthusam a tih theih bawk. Sentinel de las Bodegas Hanen mai chuan hmun mawi movie chana tur vel atana khu an siam chawp te pawh a ang thei lek lek a. Sentinel de las Bodegas hi Andavilia hmuna awm niin kum 1500 vel kal tawh atang khan helai hmunah hian mite an lo khawsa tawh thin nia sawi a ni a. Helai hmun hi puk niin a puk thim leh nel awm loh tak thin chu hmun mawi leh nuam takah an lo siam ta a. Kum 12na hun lai vela a mi chengte sul hnu bakah kum 1500 vel kal tawh thlengin helai hmunah hian hmuh tur a la awm niin an sawi. Bakah he Sentinel de las Bodegas hmun hi zu an neih tui theih em awanga hriat lar a ni bawk. Casado Penido, Portugal. Casado Penido tih hi lunglian pui tihna a ni a, lunga sak in niin Northern Portugal rama awm a ni a, kum 1972 a sakha niin he in hi lunglian tak tak pali hmanga sak a ni a. He in sak nan hian kum hnih zet hman a ni bawk a, a satu tak hi hriat chian a ni lo a. He inah hian electric a awm hran lo a, a inchhung bungrua erawh eucalyptus thing hmanga siam a ni thung. Helai in hi chenna in aima in chawlh hmanna hmun vel atana sak a ni ber a, lungpui chhung vela chawlh han hman chu a nawm dan a dangdai viau mai thei a ni. Ponte Vecchio. Italy rama kal vena hun remchang te i nei anih chuan Ponte Vecchio hi lei niin i hmu si ang a, mahsela miten chenna hmun atana an hmang bawk si lai hian a ti hrilhhai ve mai thei che a ni. Ponte Vecchio lei hi kum AD 166 na bawr vela dawh tawh kha nia sawi niin sak that ve reng a ni bawk a, tuman engtik lai chiah atang khan nge miten chenna hmun atana an lo hman tan tawh tih chiang taka sawi thei an awm lo a, nimahsela kum zabi 13 na bawr vel erawh kha niin an sawi. Dawrkai te leh sumdawng pawhin va awm chilh ve zelin an inzawrhna tur hi in te pawh an siam ve zel a, tichuan lo thang chho zelin in te pawh a lo awm belh zel a, hemi dawl zo tur hian lei pawh hi dawh that fo a ni bawk a, tunah chuan mi tam tak cheng tawhin helai hmun hi veng pakhat lun tak ang a ni tawh a ni. Matmata, Tunisia. Matmata hi thlalera mite chenna hmun niin Tunisia rama awm a ni a, sik leh sa mil tur in sak tumna atanga lo irh chhuak a ni a. Helai thlaler hmuna khawlum lutuk leh lei thli nasa taka thaw thin laka inhumhim nan Tunisian architect te chuan lei hnuaia in sak an suang tuah ta a, feet 23 a thuk niin feet 33 vela zau kua an ker ta a. Hian lei laih khuar bang velah te hian puk an ker ta hlawm a, chhungkaw chenna tur khawpa zau te niin mi engemaw zatin chenna atan an hmang a, helai thlaler hmun sa leh lum lutuk laka invenna tha tak a ni tel bawk. Sealand. Helai hmun hi British ho siam niin Indopui pahnihna hun lai vela thlawhna lo kah thlakna hmun tur leh England vaukam ven himna tur atana an siam kha a ni a. Suffolk atangin kilometer 12 vela hla a awm niin kum 1956 vel thleng khan chuan tuma tih buai loin a ding a, 1965 khan Pirate ten radio station atan helai hmun hi an hmang ta a, chu chu dan ang thlapin Roy Bates an tih chuan a hnawt chhuak ta a, ama radio station helai hmunah hian a bun ta bawk a. Tichuan Roy Bates a chuan a hlawk dawn lo tih a hriat hnuin ama lalram din a duh ta zawk a, Sealand tih a hmingah a vuah a, Prince of Roy a inti ta bawk a, Constitution te zamin flag te leh national anthem te hial a nei zui ta a, chumi bakah chuan pawisa bik currency kan tih te leh passport te pawh a nei hrang ta thlap a ni. British sarkar chuan thiah sak tum mahsela a awmna lai hmun hi international waters an tih lai hmun a nih awangin engmah kut thlak theihna dan an nei bik lo a, tunah hian khawvela ram te berah a inchhal tawh a, nimahsela official erawh chuan pawmpui a la ni chiah lo thung. Villa Girasol. In vir kual reng thei chhunga khawsak te kan lo suang tu a tawh ngai em le, chutiang anih chuan in tan hmun tha tak kan lo kawh hmu sak cheu anga. Kum 1929 khan Italian engineer Angelo Vernizzi chuan a suang tuahna ang in sa in chu in chu tlem tlema tawlh kualin ni zui turin a duang a. Villa Girosa tih hi ni zui tu tihna a ni a, L-shape building niin a laia vir kual thei tura siam a ni a, he in hi minute khata inches kua velin a tawlh kual thin a ni. Tichuan tlem tlema tawlhin ni khatah vawi khat vel a vir kual chhuak hman thin a, a bul vela thing leh tlang te leh khua vel te pawh kal kual ngai loin awmna hmun atangin a thlir kual thei dawn tihna a nih hmel. Santuario Madonna della Corona. Kum 1930 sakha niin a hming awmzia hi Sanctuary of the Lady of the Crown tih a ni a, Mount Boldoi tlang panga awm niin a lan dan pawh hi sak zawh hlim a nih laia mi nen a danglamna a la tam vak lova. A sak tirh lam nena a danglamna ber chu mipui an pung sawt tih hi a ni deuh mai a. Kum 1900 bawr vela he biak in sak a nih lai atang khan Pathian biakna hmun lun tak a ni tawh thin a, he biak in hnaihah pawh hian sakhaw lam hruaitute chenna in tur sak niin mi engemaw zat an lo khawsa tawh thin a ni. Tun hnaiah erawh he biak in hi khualzin te chan a ni deuh ber tawh a, kum tinin khualzin tam takin an tlawh thin a, enkawltute pawh tlema zawng chu an la khawsa ve a ni. Khawvela biak in awmna hmun hlauhawm ber pawl niin view erawh a nei tha ber pawl a ni ve bawk a, mahsela step tam tak erawh helai hmun atanga han hawi kual vel tur hi chuan lawn chhuah ve a ngai a ni. Mount Fengjin. Hei hi Mount Fengjin niin Buddhist ho hmun a ni ve thung a, China ram Jizu province-a awm niin chhumina a hual vel deuh reng a nih avang hian a sang hle ang tih chu a rin theih a. Feet 8400 zeta sanga awm niin helai hmun thleng tur hian step 800 chuang zet zawh chhoh a ngai ve thung a. A chhipah hian temple dangdai tak tak pahnih lei hmanga dawhzawm hmuh tur awmin Buddhist ho chuan helai hmun hi thlaraua pawlna thuk tak hmuh theihna hmun niin an ngai a, kum tinin mi engemaw zatin an pan thin reng a ni. Chumi tih lohah chuan engtin nge helai hmuna khawsak hi an lo duh thin tih hi zawhna tling a ni a, chutih rual chuan engtin nge an sak ang tih te bungrua leh chak khai vel han lam maina tur a van hmel si a, hna hau tak tak chu a ni ngeiin a rinawm. Awle kha kha tun tuma kan hno theih te an ni a, entur chungah lawmthu ka sawi e.